ole thlir tu te in zawain chi bai kala buk le vek chawa hi voina chuanin kor a thil kai ti ming thil Rehtheilo hi kan han ti a Rehtheilo ti ba ka soi ngai nei wang ve cha Rehtheilo tihreh dan kan zirho le don ni chidang dawin mo siam chop ni lo siam sa mangin voin chu kan on tihreh don ni he in mong hianin Venice hi kan soi ve te choka a that dan te kan on en hawanga Venice le thil dang te kron mang don ni ka video te bul tanga top thlinga milo en sak turin thlir tu te kalo som chewa he Venice hi ka han cha ve china a chan chu thil kai tihreh dan ha tha an ti awang hian chuan fabric stain remover born good ti kha ka han cha ve boka hi a tha an ti em ema an fak boka organic an tia he mo thlai nim na atanga siam ania chuan kan han mang chin don ni a that dan te kha chu kan en ho don ni chuan heta hianin chhiar tur hi awm boka hi velor ti le meng velor kan omlai ka cha a video po velor kan omlai dia ka siam to khania karon edit man lok lo awang khan karon da chua khara chuan hi Instamart kan ti hemi site pakhat atanga ka cha ani a chuan cha tur om thonga Amazon vel te pom thonga Venice nen hianin ka cha khania reilo te kan cha chungin minute nga vel ron thanga ron thleng ngala chuan ka kora hian thil eng ka ti kai wang khanin ka mang don hei tel kan mom eng ani ta a toothpaste te po han re then te ma se heng hi chu re mo thin ni chu mo ni taka chuan aron sen deuh thina toothpaste kan han cha ti han ton tum chu Venice mangin kor rawng la si lawa tihreh dan kan zirho le don ni hei Venice kha ka han lei phota chuan ati fai kim theim ti te po kan en ho zel dona Venice ni thil Rehtheilo muar te tihreh nan rawng sat la si lawa tihreh nan a tha a an ti a muar ero chu kala ti chin chuang lo Venice khan in du chuan in lo ti chin ve thiang Flipkart te Amazon a te po leitur oma chuan dora te po zuaran omang chuan ti hian noi vak vak khan ti sat puan te afan ka hlau awang khan nakina no fe te pon kan ti chawanga ti hian kan han noi thengang khan ka han noi phota chuan tihreh sham kan tum don ni are mo ve em kan mom eng hi mo ni na taka chuanin re lo deuh tluk ang he ni thina ma sengin he ka thil ka man ro mang hian ka tihreh thei te re ngem ti kha kan fia don ni chuan in lo kai ve ni po in lo ti ve don nia in lo lei ve mo man po tam lawa kan ti rang deuh pop pop menga chan chu hemi rongot chuan in om ve de wang ti ka ringa chuwang chuanin no fe ti khan hatia noi vak vak kha that lo ka lo wang khanin Venice khan thei topin ka han nuai ka han cha minute nga vel ka cha phot nuwa ka nuai ta chuan ala re lawa ve khat ka cha na kha chuan ka le non le a Venice thau kha chuan ka han nuai le don ni ka han thu lenga atireh them tihreh kim diak them ti kha kan en ho don ni a color hi chu alam ya lawa he kor hi engti nge kan tek off white eng dal deuh khania mo chuan a rawng hi chu a color hi alam me lawa tuna ka han hnoi china po hian a rawng lak ani lawa Venice khan rawng ala lo ti na ni chom za chu mo rawng ala lawa chuan hei ti hian thei topin ka han brush pok a mangam vak lawa kati sa thi thar ve nya Venice hian hei in mong hian hydrogen te le ni ka ringa ka kuta e tlat meya hydrogen hian kuta e themo Venice khan aktel ni ka ring hei ka kut kha e war phuk meya athip sep bokamo kutlong ati chuan in lo mang ve ni chuan du le glove tin bun don nya put kha e thei tlat mai chuan Venice khan ati re thei lo awang khan awaya ati re thei lo awang khan fabric stain remover hi ka han mang le don ni a hei hian ati re theim ti kan en don ni chuan ka han leya hi a spray tur nya a siam na man ro an sia chuanin thing hna vel tiang atanga an siam ani ya kan soite langa chuan ti hian acid atel lawa korpo e lawa rong ala lo boka an india a inza dan chuan ka han cha vele deuh don ni chuan rei vak lo ka cha nu chuan ka han thu vele det ta hi ka suk na hi no fe ni he no fe thap ang chi kha ania chuan zoite te in ka zuk shu a chuan ka cha vele dewa eng kha are em a re mo em a ti re kan tum sham don ni chuma kor chesi lawin te chuan aron ladal ngal dewa kho are tre bangani chuan ka han shu vele a
khu tlem khu tlema thalak dan han ti dang lam de khan ala eng hring deuh hleka ka han nuai le a thei dan dai han ka han nuai le det a chuan a re them kan en don ni mit chak lo deuh chuan in hmu thiam lo mai thei a upalam pangte in lo en ve ni point lo the thiam don nia chan chu khumi a eng kai khu alen lo awang khanin mit chak ve deuh po angaya chuan ka han spray nun le don ni tlema la re lo deuh wang khan mo vai ni nan fabric stain remover in mu lu thina wang khanin khu in hmang khan plant base atanga siam ani an tia mo organic ani mai chu omzia chu mo chemicals tel lo angani chu plant base ni chuan a chemicals chu tel ve thawang chuan hi ataw lawa man po hi tawlo ani cheng zat man nge kan soi chiang 100 ml so ni ta a chuan khu ati thei kho in ziak ve to chiare ro chu har khop mai a chuan nakina ama chau kha sira kan da lang don nya chuan khu re trep to a khutlem te khola fake deuh ang khwan te tlem te khola spot deuh ang khwan oma a re ang deuh tho chu ni to mai a chuan khu in hmu thiam em ala wal ve re khumo chuan kan han che ali a che anwa khan kan ti faya chuanin khu are ang ani deuh mai a ve khat ka spray le anga chuan ka du tok don ni kan spray le a kan han che le deuh wang anga chumi hnuah chuan kan su to mai don ni ti bak chuan ti ngai na om lo niang kan ti dona ka ti dewa ti dona te ka tia chuan hei in hmu ang hianin ti khwan ka han cha aron ral ve deuh det ta chuan are ang ani to mai ang ani chuan re lo ti na ni mai ta are ani to mai mo chuanin kan han suta a kan han phoro chu khu engma alo om to lawa alo re effect to ni chu alwa tha em dro fabric stain remover kha lo lei ve vek ula venice bo atha lo ka ti na ni lawin khami fabric stain remover kha acha khop mai to pa ka final na kha ni a thir tu zong te Rehtheilo re na kan zong thina in lo lei ve vek don nya Flipkart te po cha tur among Amazon te po mo fabric stain remover in zavain lom thoka shil chawa ka channel te like comment share subscribe khonga in buti sakle cheu dot unya in zavain ni le phot ule